Fantasy entertainment a kalo lom vek ka cheu. Kumzabi som paruk liam ta khan Amazon rampil ril taka thingkung mak tak an chia le nat na zong zong ti dam thei Tears of the Moon an ti hi oma mitam takin lak tumin an lo bei to thrina chung zinga chuanin Spain atang ronkal Aguirre le Apol te po an tel ve a masiram hnoi rau chuan thingkung chu veng him tlata in hliam zui nan tu sop ta a thingkung veng him tu po ko namte chuan ron hu in thingkung par vek chuan an enkol dam ta a Aguirre chuan in thingkung hu theina chabi chu adil ta a an rem ti lo awang chuan beizui an khwa chu hal sak tamaya masiram hnoi rau chuan ron chanin Aguirre le Apol te chu luiral kan thei hau to lo turin an chelo zui an ni a thi thei lo tlan bo thei chuang si lovin an tang hlen ta ni kumsang khat zakwa som parukani a English Explorer te ma a McGregor chuan Tears of the Moon chungchang lo soin indona wanga hliam le nat na zong zong ti dam theina ani thu soin Dr. Albert mu chwa Arrowhead man phalna alo dil ve a mase adil na chuan lo hnol sak mak mai chu vele McGregor unaw nu Dr. Lily chuan kong dang dap ngal watin avaru chuak ta mia meya Dr. Lily hi meiche scientist ania association te chuan meiche ani wang mein an rengka omthlaka po an ngei ve lo ani nge a mase meiche tumru tak mai ni in Arrowhead manga magic thingkung zon chwa chu atum bur mai ni German lalfapa yokim upon Arrowhead chu le lo tum ve me ka mase box an hon chuan lo to hau lo Lily tlan chuak le tur chu ron mu fu tatlat mai wamanan han tuma Lily chuan thiam takin alo bum zai zaya tukvera chuan zuang thla in Arrowhead kol tu chu lo ni ta ni Prince Yokim Arrow alom lo khop mai Amazon rama thingtlang kho pakhata chuan Frank ka chuan a longlian vak lo mangin khwalzin te churam hnoi fan pui thina chu asum mu na ber po ani nge khwalzin te hanti thei pa hlom lem eng mo siam chup te chu ching hle a hlom tak tak oma nga in khwalzin te chuan let wat andu ta thina chu thil tum tak po ni renga wan thwana tak amang ani deuh ber Lily le una pa po Amazon an ron thleng ve ta a zui rutu anom ti po alang reng mai Milo chuan Frank an hena ba lo dilin tlem bak pek tur nei si lo wang chuan Frank ka long engine chu lak sak ta mak maya Lily chuan an jingkong shwai tu turatan long nei tu Milo chu ron zong me ka Frank upon engine nei let tumin Milo office a chabi ruk chu alo tum ve boka Nilo office a chuan Lily ne nanin huta hlol mai Lily chuan Nilo tura ngain poisa nei thu le an kaldu na hmun a shwai turin angena Frank chu Milo lema changin an kaldu na hmun chu hlom zia soin magic thingkung chu thon thu mai ani thu lo shila Lily ro chuan nga ma ngai lovin engzat nge in chiar do na zot ta daya chuti lai tak chuan Lily Arrowhead a ngonga or chu Frank chuan a hmuta hlau mai amita la ngal chat maya Nilo dik tak churon langin Frank chu lem chang mai ani ti ashata mase Frank chuan chu lampo ngei to zui lem lewin an kaldu na hmuna shwai thei tu ron soi tawat wata chuti lai tak chuan Jaguar lian tak mai hi in chunga ron lut thut mai an hlau lu tuk chun ding khong ta renga no bawan tum chuan Frank chu aron beita thut maya mase Frank chuan huai sen takin alo beileta chuata sathem chu bom chuakin Jaguar chu tukvera chuan atlan chuak ta a mi puite chuan an ngai sang tak zet chutiang ani ta ka chuan Lily pon an ma ani shwai tu turatan chadon ria wa shia da wang chuan roi le ta a Frank chuan engine ruk chua chu an bua chale te a chuta le ama Jaguar in swal pui kha lo lang le a khoi fin sa mai hi lo ni renga hero angalan theinan leman lo chang mai hi lo ni a apu chuan I che thalu tuke ti in a chul heu meya Lily le una pa McGregor te po an bungro ne nan ron kalta a McGregor bungra tamlu tuk chu du lovin Frank chuan tuya pe sakta mia meya zo omna ero chu pe phal lovin bungra tlema zong nen chau a phal sakta a McGregor chu lungoi lo tak zet thingkung zong tur chuan an chuak don chau tia submarine lian zet churon langin Prince Yokim chuan Arrowhead chu nei ngei tumina lo zui ru reng hi lo nia aron kap ta ngek meya an che boy man leya aron kap le tur chu Frank chuan silai mu chu lo bumin an mazona ina chuan khalkai ta mia meya an him thei ta hlo Yokim submarine po shwe invet palin long in thlung te chu wasuta a Frank te long chuan zui thei ta ri lawa
Frank ka chuan a long an ka chiat na lai te chu lo siam tha me ka an kal thui ta bok nen luya cheng dolphin moi tak tak te chuan ronin lanta Frank kala chuan an mita en house su doyan nei ania o ti in ti thai ngia le lo tuma lili ero chuan eng vaka ma lo ngai lem lo moi ti takin a thlir kwal deuh deuh meya mipui te tlo ngai lo na lui le lampe nga chuan an in khal phei ta zela an engine na sat to wangin an chol le ri a Frank ka chuan piran ha te chu ei tura ta na mana lili te chuan she tak chungin an ei ve ta a lili chu Frank ka cabin chunga lutin magic thingkung zong ve thawani ti ron hu chuak tatlat mai Frank ka chuan in soi fe in kum tam tak zong to in hu thei tak si lova chuan a ban san dei to thu lo shila chunglama an han chhole chuan pu ko nam te chuan ron bein an man ta dei mai an chen na lama an vai in an shwai ta veka lili hena chuan arrowhead chu an kota hlan turin an tia lili la chuan an phuar na chu phelin pe ka tum hau lo ma se an ho tu nui na mai ko ran phel chuan Frank ka chu thian ang mai ron bia in ale pe ka chuan poisa min pek hnem de wangai to ang ithil min ti thi ri a ho thei ro pui si ka pe to lo aron ti tameya lili chuan thil om zia sha in Frank ka chuan arrowhead a do wanga aroi mei mei ten ni ti sheta a le Frank ka ngei lu tuk chuan in a hnek ta sia meya Puko ho tu no semi chuan arrowhead a thuin ziak chu le lin saka tabial ma nge an lak manangai thu soya a omna lai mun zong zong ne na shil ta veka lili chuan Frank ka chu mirin tla ka ni lo thu shilin ama chawa thingkung zon chu atum ta a yoki ma kha lo lang le in an chedong te tan na pu kha lo wa thleng to a lui tui chu an far keu kewa chu vele rul ron tleng chuakin yoki ma chuan a chua zalen thei thu lo soi wata an du in an ve ve wang chuan pui turin a soma rul po chuan a lu lo bung ngau ngau meya ti chuan lui chu bom hmangin a kwai penga agui rele pol de chuan ron tal chuak thei ta a rul chu ron tleng lutin pu ko nam ho chen na chuan ron lu chila agui re chu lan dan rap thak tak ne na ron lang ta a thian te po ron tel ve in an lan dan te chu ra pom em meya arrowhead chu ron lak nge an tumani an thei to pin an lo be ve a lili le Frank ka chuan an zinga panhi chuan that thei hlawa Frank le agui re chuan in ma chon taran mai le arrowhead chu in Frank ka oma tak avit fu ta a lili chuan mang ang takin azuk pan vata agui re chuan ron zuin arrow chu ron lak sakatuma ma se lui hlat taka kal hmana wang chuan ron thei ta lawani agui re le pol te chuluin kal hlat thei si lawa chuan zui ruturin yoki ma chu khwai mangin akal kongan ko hu ta a atuk lama Frank ka ruang an vazon chuan dam takin alo oma ma se o ma chem chu lo le invit burvu meya lili chuan phoi sakin Frank ka chu in puang ta a conquistador an chedong ve thawani thu soin kumzali ngut alo ni to a aming tak tak po Francisco alo ni a thingkung an zon chan tak po agui re fanudam lo tan ni in ram hnuai na be chuma pu ko namten an ron chan khan agui re chuan arrowhead chu adil chiama pu ko chief in rem ti lo ta ka chona be zui tamaya Frank arrow chona chet dan chu du lowin pu ko namtelama chona chang ta deya chief thi tur chuanin an vaya an chelo zuin lui chuan chhuah san thei talawa agui re chuan Frank ka chu phat san tu ti na be zui reng awang chuan puk hnuaya tan tirin ama ber churam hnuaya chuan khwate dinin tour guide ta te chang ta zela kumtam tak Tears of the Moon lo zan to thu soin agui re le pol te pu ko changan ron chhuah thei dan shiat bik lo thu soita a McGregor chu yoki ma chuan lo manin a unaw nu omna soivat lo chuan pu ko nam ho chena ka dar vek tur thu soin alo vo na samaya lo thei lowin McGregor chuan me mangina shilta a Frank le lili chuan tui kho thla omna an va thlen chuan tui hnoya lutin thingkung omna lu theina tur chamber chu an zukwai hongta a chu vele lungpui in kermoi tak mei chu lo langta a lili lom lu tuk chuan Frank ka hena I an chia su ta ni huna engei ti ang ti na zot ta so sawa Frank ka chuan thi thei ni a ha chula du to thuin a lo changa lili chuan pom du lowin Frank ka laka chuan a ril ru lo pe hle to hi lo nia Frank ka chan na chuan a ti lom lo hle ani chuti lai tak chuan yoki ma po amishen McGregor ne nan ron lang vele ta a arrowhead chu ron dil ngal chata anawin a tor ai chuan a peta a phuk chunga chuanin long chuan khal luta lili chau chu thingkung partir tur a thu cham tur sha tu ani awangin yoki ma chuan engki mati tir ma sate te a arrow chu hun tur taka an han vua ta a thingkung chu moi takin a ron par chuak ta lili chuan Frank ka chu kap zuin yoki ma chu bum le te an tuma Frank ka chu tuya atlata a pangpar chu tharon lan ma nge an lak manangai wangin an man mo hle a
Frank aron lang le in misual ho chu aron tukzal mia maya a Jaguar khoi Proxima po ron chuakin apu te chu ron pui ve nge a Lily po tlan chevatin pangpar chula ka tumta a tharon lan to wangin a party chu a tril ta chuk chuka pakhat chu lo man lo ma se yoki ma chuan ron chu pui tumta a chu vele Frank ka chuan a ron pui wata pangpar ron tla chu lo man chata Aguirre le a chian tian ron kal chuan Frank ka chuan in lo in tirin longa chang Proxima le McGregor chu chhuat tir te a longa chuan pangpar lak sak ngei tumin na satakin anin beita a yoki ma poron lang le in McGregor thin rim to lu tuk chuan a lo beilet beta a lungpui chuan yoki ma chu ron del hlum ta dei mai Frank ka chuan pangpar chu McGregor lo hlan chhong dei to a midang an himnan ama chu in hlan a lo tum hi lo ni a long chuan bang chu supuakin lui tui chu a block ta a chu vele an chengaya bak chuan an vain an let le ta ni Lily chuan Frank ka chu alo ngei na man to hle a chuti mai a Frank ka chan chu phal ngong lova a pangpar nei chun po ui lovin ka chuan a handa a ma se omzia om to si lo lungdam lo takin puk chhuat san chuan tumta a ma se thom ron om le chu shia in an valet le chuan Frank ka taksa chu ron nung le a an chia chu su ta ni ta an hlim lu tuk chuan in fop ta vong nga McGregor le Proxima po ron kal ve in an ron kwa ve ta ngoya an hlim tak zet chutan rin lo takin pangpar pakhat lo om chu an huta a Lily research turatan London laman hon ta a London an thlen le chuan association te chuan membership an lo offer sup maya Lily ro chuan unau pa mangin lo narfi thlamak mak maya Frank ka po Amazon chhuat san thei to in London a Lily ron zui ve a khopui te fangkwalin motor khalte an hanin zir tir le no a ti chuan a film chu top ta ni